thumin ka thun I boy puina sa chin sia engtin nge ka theng hil theyang lungai su ka thun vek to e chu chau ken chu diklo thamna pa ngai khai thun bel don ya ngai to su engkim ka ti fel vek to lom ye ti nei in thang tur dai ka thun vek to zin ko nga e tur te kha keng ro atam lutuk lefanu cha an bek lian pui khata pai don in swal ithiam ti ka sha ram noya chuan khongain film khura zuarang chi chuan ka fanu hian har satna to lo nan hetiang ngai lo lefanu chu ka kuta daro Juntao kanu hena pe che ni swan chatakin la phot ro kalome ka pi khatin min ko su juntaw min tiro kapi juntaw hi nel omlo mel dewin alanga mase afel lutuk asin nangpon hlaw mi asu o kapi min hlawa mi a lau lo ve lau tiu lo me dik tak chuan juntawi hi adu omina mel tha ka tilu to kasin kha min fakna chong ka mami kanu liang mi pui te khain phum thaim o thai an ma ni din hun milang zelang gam phum veke anu no ka chanhim thei te si lo apoi ka ti khop mai lalfa pa I thei to pi cholam tulan chu kar roi ha thei khop mai lalfa pa I hlim ruk na tur thel thadeu ka thlang chaw enge ka hlimruk na tur thel chu district and ping lady po ramwak ve don sin I hlim sotem wai enge ram wak donama oh done chumi shi tur chon prime minister ina ka kal ani chuan limin do kha ani pokal ve donem lal enge master lia kal ve don le don lo kan hria tang enge tinge chu chu lo me ven viawa tui nge ka ngai to ti a dal chung ko veng tu ani ti shat kha ke hi min veng thei don nge don lo ti ka shadu lom ram noya kal de chon tui nge min veng ang lali na hen veng tu tam takan oma enge tinge master lia chung chang kher chu mi ron zo eng lo I so na ka so cha chu eng ti min cha lo wa shem kheri nga ka mi akal ve don lam shi su ku ti chu poni shila tu rong ei bol ti po hi shi che lo mon le nang po hi apoi mi tinge khati kha min ti sia ka pa pa voi engzat nge ka shil to che khatin lo phi chung zel su thomo de kha ente lal fanu pui en bi lo kho ka pa hian min ring ngai lo wa no pang ang mai ko mangai lom tui nei chau hen men ron tlo pe kha soila eng thil nge du le ta kha ka pa hi ka ton chin mi a ka ti tak tak lom ka pa ram noya irwalin min shwai ve ro o teu lo ram noi chu nge ni poi shia mi a ram sa te thal te le fei te ne chung ho chu thi pui tham ve kan nia sin a hlom lu tu chu tiang hmona chon mei chen kal ngai mi mei chedang pon kal ve don ani lom ni an ni pon kal chon tinge ka kal thei lo bi kang nang chulal fanui ni a an ni ne chuan ini nang mi ka pa mo khongai to takin ti der kal kha ngai lo kal thoro ka pa hian a thlen chin chu ne zela ani chu zakin thil po ti thei ni ke hi ifanu ka ni hi shan bai tha ka ni vesin tinge ka pa hian ne ble lak tak lawa min ngai tat big le ka lom lawania sian bei thai ni le lal fanu hoi sin takini ti hi ka ria sin idu pho chon ram wana ikal thaya masela lia me tuare mo ilauta ni poi phun noi le tra chu rem don mi alavania ka lom me o ka pa shan bai tha bi khoi sin ka nia lom eng tin ya hlau ka ne nga ka kal to don ya o ole no to mang ole ni amole train du tak te u ram ma so na tu ratan thei top choin in thoka ne ne chu ram kan wa ka in vain hun no
le hlimom takin man thenge ka pe sewang he hun hi mangkan ni lalber sakap nem bertan lo man siam sak don lo mi terek mai tu po sakap thanem ber chuan an du min dilang an du tu ani mai an du tu ani mai in zawain tun hi rem changa in man thiam ngai karing la fanu la berin akawani la chuan tuma abulan kal thei le niam anai tu chu an that zel thin Liwe yang Chebele lal fa pa iwa man mo om ve a min mo hi lom vak lo zok nge chu tiang ani hlei niam ti boy che ka du lo wang so ka lom ti boy chu poi ti lo tlat tai la lal fa pa hianin ka soi chu a sha thiam ka ring ani nang ti boy chu ka ngam hlei niam tu da chan ka kal to phatange kan ram wa tur hian min ti phur em chan I riam sakap nem ber chuan ka pan hena eng pon dil thei don han ring te eng thil nge ka pan hena ka dil rin ka pan hena chuan nu pui nei dil ta ila a thang em tu nge chu chu kam khanem ber don kan che hlei niam ka du chu ka nei thi ka pa ma chuan ila lu lu reng em ti ka ngai tu ani enge asoi zia kha weilel fa pate hian za na an she thlot lo mi maksak ve tak mai ania a soyam je kha ka shabik lo kan film khur phada nga yanga limin do mi lo hak ve te hey ka bek chu I she lo mi min a khoi se su limin do I tu soi kai thei hil time ni min tap san lo turin in tiam ani lo mi ibula ko mai mai hi ipai ka soi ve mi he tiang ai om rang chuan shem na ka peng che athai lalber thu su milo hu de le engmal ber thu mo lalber veng tu tur kania kabul ngai omi du chuan lalber dil ngai ani lo chuan min ti boi ta sung che hey limin do nang hi din na turin thu ka pe che hey nang kha ramwana tur hi hetiang emem hena zauti ka shelawa heta jangchona to poka mu thei leniam I soi tum chu soi mai ro diktak chuan ilo ho nuwa ton hi kan voi khat in mu na nia prime minister in ron le thei hi kalom puilo tuk che sin ani mo ka lo chung khan li chung ko nula larber ilo ni ti ka sha sin ma se tu na chuan tu man an shiat lo li changru I kha ini le to ang lo ho to lo to pila I du nga tang chu tinge chu tiang chui soi ilo ho hun tur hi ngak lel takin ka lo thlir shin sin chuba ka lalber po in shoi tu te chi le kwang asom ve pha bok si a an chung te cheu kan kal ve thei pha ta ni hi nang hian ni lo sheril hle mai a kanu soi ka shat wang chaw lom inu ko ta in chung ro rel na om to sia I hlim bia wang chu lim chan tu ro omem ni in chung et kol nu phe chuan ka tan huna nei to ngai lo 不知道我有多心疼。 ka thin jim lek lek zo ka ni ke chuan nu tira wi hidam le wat wat se kanu na hilak sak le wat wat se ka ti zo sin oi om lo lu tu ishaem li chang ni bodai chan kha ishe ve ama pa ngai tha tum wang alom prime minister khan thing tanga a thon den tia general chiun khan va shwai lo se chuan ta chuan la om rengang ni e lom vek tur ani te lo nen alom mer pola pu chuang lo hi mak ka ti eng dot mai lo soya do ta ni lo top kha ipa thai tum kha mi zo zo in an shevek dik cha kalang tu in nge chu tiang chu lo soi dara icha em jangli fel mel da om vel kha ngai lo ka thi du tu kha ini lom ni tinge chu tiang te chuan min puta ka ing tinge ke hian ni pui ka soi ni lo nang ni lo hetiang ti tur hian chaknai nei ve lo miss changle lel nu in ama muturi na som che a lel nu mo
kala ko ron zui don chenia lal fanu I fing hle mai kha thil khan Miss Changlei ming chau ati chelawa tuna chuan Miss Wei yangi a khwat na mei bo ati al na sa to khopang lal nu chuan ama pa nge tha tum tu chu mawtan ala pom du ngem ti sha ta cha kom khop mai chibaile nan an la fa pa Chi bai le. Lal fanu hi karin ai dai na fing tlat. Makka ti hira lom le. Li Changlei hian apa tha atum tak tak ani chuan chi yuan chung ko hi ngang po chulo ni se june ne na nin ne hirem ka ti don lo re ring june hlim na ti chat sak fekang lal nu Miss Changlei lo thange ron lo tir wat ro chibaile lal nu za om nang po chi bai le inge mulai tang khan ka mukhat hle mai cha local te ngunde bin kalo en chang te ang che email te chu acherin idol dang hle mai a tun haya dam lo nei nei ni lal nu za om kanu hi rei takadam lo to a chu wangin alo dam chwale theinan abeya chongchai turin ka om chil wangani ka ring chongchai a ma se tinge ka thusha dan ne chora in an mi alo le lal nu za om takhian eng thunge lo sha ta ka sha dan chuan ipa iza lo ba ka tha hial itumani oma Prime Minister Li chuan thingtlang athon che anti a Li Changlei dot chu mi shil mi asong che min bu mi tumani chuan inun na hi ka zo asak hau lawang che lal nu chu tiang thu chu eng tin nge athan ka shelo mi fing chu kani lo mai the ma se mi thiang lim te zirtir na dong kani a chu tiang thil rap thak chu eng tin nge ka ti theyang chu tiang thil ti ai chuan thi po ka thang hiala sin abia chuanin inutan tongchai turi nikalamo min ring lawani chuan tu emotiri ni zofia tir thelom dot pakhat po ka soyani chuan check in min deng ngal ro se ka zot sitlia mai chenia tinge chu tiang chuan che cham ngal me a kiwi Changlei kha kai tho da che ole Miss Changlei thoro ole inu chungchang soita ka chuan tuna enge an to a ka thiam lo fe kani kanu dam lo chan chu keima wang fek hinia enge thu soi om zia chu ka unaw nu we yang hi district and ping lady atan rotani nu chang khan ami zia hi adang lam feka kanu chuan thunun po atum nge ya ma se kanu chu kanu tak po ini lawati a kalo thin rim bok nen kanin hauta a achia lo pakhat martial art thiam chu min be tir ta a kani ti boy lai chuan ka pa chu ka tau thopal ta ni ani chuan chu wang chuan ani mo ka pa tha tum angin min lo soi kalo she swal he mai ka thiam lo fe kani lo ti boy lo top tur kha nia chu tiang ani chuan kanu po aril ru ha dam deu tur li wei yong engtin nge ipa tha tum ang chona soider thei zo ka ati ani lovang in hau chin ma ila unaw kan lani thawalom chu tiang chu ati thei lovang chu tiang a thlen nuwa po nang chon ile tran zo ka mo itan po har sa don te lul nen tinge heta te ron kalve du zo ka in lama ha sol mai mai ta che ha dam po imamo zo kang chu ka unaw pa lo hoto a arwalin ka lokal velom I unaw pai ti chu general chi yon na nai ti na nyang mo ni e alo let nu hian goyang lel fa pa afak zia thule angil nei zia te so bak chu soitur dang reng reng a shel hei nem apa a chhun tak tak ani atya general chi yon na chona ti tak tak ka mo dot ka shil ngam thei nem che ka chaw de utlat to min kal san to mai ta che ka kal san phat mo yang che kiwi athu soye chang khan enge ngai dan apa tha atu manga an soi kha sha swal wang ani ka ring ke man kalo chui chiang do nem ni angai lo khatiang ta ka chia cham ngam chuan do ta sei ngam ka ring lo Changlei hi prime minister fanu do tak en kol sei len ani a chu tiang thil chu ati ngam ka ring lo
tuwe moril ru chetak thanga a omani don hi Li Wei Yong Li Changro khatiang khani tinga mama enting elal no ril run he nan khatiang thu kha isoi dar ngam zo ithil ti hi ke hian ka soi chua lo iring em ne Zep tura ka ngin che angai ka ring lau. Ka thu ro khi soi chwa lau nge. Ka be se tlatani. A chan chu. La fa ba hian ama champui na na. Ti ka ni ti hi. A sha thiam wang ani. ran pui a Lal no hian jinian chung kwa nen inzom na siam ani chuan. Ka yong la fa patan. Lal ni na rem chang siam bel do na. Ani chuan. Lal fa ba hian atum ti hlot ling turin rem chang ani do na ni. enge ka du zui hria em ni Lal fa ba hi mi fing tak ani a. Rom man na chatak poi nei. Ithil tum chu eng po lo ni se. Rom man na fel tak ne na bo zui chi ni. Lal fa ba ho zong zong si nga chuan. Nang mat luka lal ni phu hi anom lo ti ka chedek to sin. Hedin mun sang hi. Nang luka phu hi anom lo ani. Kadam chu nga itan tho ka intia me. Mana thing pakhat thon thu ka shil che kha ila sherengem. Nang man nen hian kanin ang chia a. Ke po hi midang te phena chuan ko omani. Hlotlin ka du chuan. Kong kha chia ka ta na om. Ka ti chiat vek huna. La fa pa. Kan pani hian kha thingkung ang chia kha kan ni. Nang man nen na thok dun tur hian. Inrem siam turing ka in pe ye. midang chuan Li Wei ang hi fing beran nga ya ma se king fing a be ya kanin ton ni khan ke chuan ka hre dei to Li Wei ang i ai hian in e big haula ma se hre to chung point kalo haider lui tlatani hi Miss Changro kumsom chung zet ini na dik tak thupa I bi rok dan hi a tha ka ti khop mai mi zong zong min bu mani hetiang ti the na hi mina zong nei the ni leina Chian raw hi eng ang mi nge ni ka sha a. Ka ni na hi a sha ni chuan. Min chwa hau lawang ti ka sha. Ke ma ka invent the nan. Chak lawang ko om ngai. Mi a chuan ram man na telavina beile china. Tor po a tor pha bok chin. karil rui soi chua ka ni ranga talo Ka ngai dan ka soi chwa ka. Lal fa pa ngai dan te lo ni lo takin. ka tu zong takani Miss Lee, Chi bai le lal fa ti pa. ngai lo. Thatlem te chungin. Email dang mam so hle me. Har sanai tok te ni lo mo. Tu dang nge ni ang. Lal fa pa. Li Wei yang hian lal fa nu hi ati du da em alom. Khong in ka lal fa nu hi champui sham ro. Khong in. Li Wei ngin bok mani le ta. He nu dan hi kanin khop mai. Ma se. Miss sang leila ma hian tangin ama hi champui tai la. Englom thu soi na nge. Ke hian ka donang le. Ka chunga I that na chu. Kum khwa in ka sherengang. Miss sang le. Ke hian. Hun rei tak chung ka du to che. Ngoi te. Ramwa huni mang zo phatila. Prime Minister Lin hena nei dil che la thang. Ma se. Enge ya. Idu lo mi. Chu tiang ani hleinem. Nang chu lal fa pa ini a. Ke ni nei pha ki ni hleinem. Khonga in min she thiam don nya. Tuna chuan ka kal pho tange. Eng tin nge min hol ngam zok le. Ma se ka du zong takani. Prime Minister hena ka dil huna chuan. Min hol thai don em kan shemeng. Lal fa pa. Li chang rui hi. Inu pui tur chuan.
atling khopin ka sia thang kam trâu nga ya li chang rui hi phing viau po ni se thutlung na kan la siam thela tu chunga po karil ru ka pek to chuan thlak mai the ni lo ma se aril ru pudan engkim chui shefek to ni lom ni katana tho du chuan mi zong zong in huat pha po ni se enge poi katana ri nom chung chuan thatakin ka ti mayang ani lo chuan Wei Yang, ít mẹ khóc mày. Lal fa pa in thil ni mai ti le mi in min mu chuan an soi du viawang ka kal don ania Tiếng mình mò viu. Ram vana mun hi ahim dok lo ni ti hriang che. Khoi ma kal rang su. mi chenep tak ang me engma shilo ka ni hleniam Engai ti thei chu ka hria. Ma se fem khur tho tho wang che. acha chu Tiếng voi ni zai dam em ma. Ko oi thi lo hial zok. stiang nge chuan acha chu ka kal don ania ngoi lok de siam she tam sia nang po ifim khur viaw don nia Wei Yang. Aruk tak chuan. Min ngai tu ati. Ka hra thei ve ka ni. Junto, Kapa, lal fanu khan min ring lelem. lal fanu chuan heta min ron zui ti a hriam ya lo. Ka ngai tua. Lal fanu khan china na thil ti sol hailan na lal berne na report kha ape ka lau. He thil hi thil na mai ni silawa. Ti sol na efek chu. A thi phang nge yang. Ke ma wangin lal fanu hi. Kan tor tir turani lo. Chu tiang thil te chu ama chawa ti chi ni do na mi. Wei lal ber. Nei thei dan chu ke man ka ngai to ma ya. Nang chuan. Lal fanu hi lo ve gang se. Kan hriat lo dang thil ma thleng turani lo. grade liang lal fanu ka ni angin grade liang tan ka nu na po ka hlanam heng sal tam tak da chwa zalen tur hian engem tak chu ka ti nge ngai ni 小姐，小姐， lal fanu lal nu ron ti rani hi Lal fanu, lal nu za om chuan tu na hian mu che adu. chi bai le lal nu za om Ding ro. kalome Kalau ngai dan chuan khatiang ta karam ta na ruwa man na tha ngai to chuak thei chu. Hetiang em mol hi ni kalo ring ngai lova. Ma se tu na chuan karin dik lo zia che. Ka she to e. isoi om zia ka va she thiam lo ve Ka sha dan chuan nang hi son fa mai ini a. Inu po kesel chin chi a hlo ani a. Adikim. oh Tu na idin mun lu atur hian. Chan po ila ve via wang ti chu karinga. Chulam chu ke lo boy na tur po ni hau lo na a. Ma se thu ka sha zel danin idin mun lang chho zel tur hian ju na po man ro tan I manga. Ngoi reng chuan ka thlir mai lawang che. Ka soi tum chu isha thiamang tiro. lal nu isha swala ni chu ke hi lal fa pa ni ile china kan nei hleniam lal fa pa hi mingil nei tak ani a din mun la oma ko omlai min chan him to chak ani sin chuan achunga hian kalom em bokani chu song chu ni e Chu chau chu mo. Ani chuan tinge juna thinlunga hian I om reng le. Aswang to na mai ni ti chu. Min shil tum du su ang che. lal nu za om ka ni na le din hun hi ka she chiang em ma lal fa pa nei phatur kan hleniam chu wang cha anuna ka in ro ngai lawania lal fa pa hian ni voi tam tak chu milo chan him to a
achunga kalom em line entine lalfa chunga han har sa na ka siam theng chuwangin he thila hi chuan min ring ro mei chefing takini hi chuwangin jiran pui hi iningai don lo ti lo shidon nia ni po ka tum ngai hleinem min bu mi tu mani vai chuan nungdamin ka chua hau lawang chem Lát phần nụ ít cha em o cha e William, hết tại ngay tiệt. Cái này rồi em nè, em nghe lo sự gì à? lan nu nen chuan kan ti ti satla mai mai ni e ka kal phota nge William, amma kana lim lesi. Ani chun. Kanu, William ibu lo kana ngay suya. anh kimi lo shile vek to ni mo Kanu, William kana engma ti lenim. nang po ti danglam to che ni hi chu chu ati swala ni chu Kanu, atok eng po soila karil rui ka thak don chuang lo ka hwat na ti zwal tol tol ani mai Ichiang siya mo. General, mani liang saltan chok hani chiang alom. Kasha chiang ani. Chubaka, District and Ping Lady bodyguard nen aru kini mebo. District and Ping Lady bodyguard nen mo. Oh, Yang thil ngen soi du ni riam. kakang nai lu tukam lawa. Lalfanuti, an soi rik chiang thea. Lal fanua. General, kawaching fel hal donem ne. Ai. Hun tlem te. Kan pe veang chu. Ole. William, ram vana kal ve don ti lo shia. Kal ve lo mai ro, a lo me mai. lal ber ne na ka du dil turin chakna chan nge ka du ni Ka pu ne na dil tur nei ve mo. Eng thil nge ti le tu ma. William. William. Ka pu ne na dil tur ching po ni sila. I dil nge thi nan thi thap ku chop pi don che ni. Donang, George! Charge! Lal fanu chuan thal ka thiam hle mai.
ke thiam na ve te chu ilaka chuan engma ni hleiniam phim kuro inun na ka chan him ta mun him ani lo film khuru ve wang che Lalfanu, ka zong na salu tuk che sin. A hlo om si, ka shwai ho to mayang che. jun ta minul hem su Eng thil nge ti tu ma, min shil mai ro. Ka chan pui don che lom. he thila hi chuan min pui thelo ka ro tlan ro Lalfanu, Lal fa pa hey ka rum ke ke Lal fa pa tinge nge deu tu heni ve si à Có hiểu không? 이런 깽 타올라. Lal fa pa mi lo ha ve lo mo le Miss Sang Lei, hết tại nghe rần tiệt. Ít trái, cái tiệm cái phim của lỗ vắng này cả. Hết lại hiểm lâu xin, hết lại muốn đi xóa sân vật là trái cái gì? Lalfa pa. Ka thấu thấy miết lo nia. Lalfa pa. Không ngày min khát thấy anh em. Lalfa pa, thal ka ithiam si a. Ikap thlan hem to nga tang a. Lalfa pa, ria buk lama hon to ka dua. William, Lalfa pa, Sang Te, Miss Lee kalau macam Lalfa pa, Lalfa pa. Lalfa pa. Lalfa pa. Không ngay kal don Lalfa pa. Liwe yang ikha I do na mi. Không ngay min kal san su Lalfa pa. cái thiên lúc khi mình đăng tan cái bề đó, mình đồ này cái trang này đón xuống lâu chứ. Hết tiếng dùng phổ biến những cái lúc này mua, những cái tiếng xem thấy mi lâu. Liwe yang ita na ni mo. Vậy những cái sợi tơ là ngay lâu. Ini nãy sợi tơ cái này lâu. Ít sợi thêm cái bê sĩ. Ka oi thei lo hial zo Lalfa pa. Lal fa pa in sum ri ro Liwe yang idu zia chu ka shalom. Ma se ani hian eng tin nge angai ve che. Từ lý số. Miss Lee ka lo thang se William, lâu quá thật đấy. Sang Lei này cái cara khăn những mỏng lâu nè. tinge chu chu min shil khera gaw yang la fa pa khong in tu na chuan min ti boy ri su Có cả phụ trách bao vàng in. Người tầm điều lan thảo họ có tung mà nị cả. Sẽ thiểm tung sống rồi. ani ne nin thil ti engkim engwange min shil khera khong in min ti boy lo te he in fiam na hen ka chak nge ngai ka ti kha Mà sẽ cái chung ở chơi thì nó rìm rinh cả. arim lo thawa ro Cái thảo lâu không?
tiếng em mới thả về mấy đầu liền ila thin rem reng ami à Alpha pa, midang ti buhay, palang himi alaw niyo. Lalber, itsaw to ni ka. Tunga kaplan hem perairin. Lalber, nanan lalfa pa niyang. Nagtugpon hun nila tawalom. Lalfanua. Lalfanu ilaw thling to mo. tiếng em cái thằng mù bom hi kim lộ in bật thì khăn po nào mà là con cá lẩu viên rồi Ole. Bai ji, ka chwa lo ka ngai ka lo let le watang. Junto, Ka pa, enganita, lalfano, dana tang labami. tu na chuan dang lam ri lo. Ani thailo. Lalfano hian, thil tum anei nge ang. Ache fu lawan ni chuan, boina tok nge do ania. Ma se ril ro siam fel fek to, ke chuan ka dang thei lawang. Lalfano chuan chian na khoi tum do na. Chian na kan tha chuan. Eng thil ma ati to lawang. Ma se chin na ni hi in swal thiam tak le, veng tu anei cha em boka, kan tan tha mai chu a ol sam ya lawang. Junto. Kalphotra, lalfano ring hel pelang che. Serengang che. Kanun na poilan ngai ma sila. Lalfano ya him turane. Kahria che. Liang sultan chuak ta khai ni ti kahria lo. Karon zoi lo che ma se nang ma ngin mi ron parani. Ka that ton che. Ila pareng do na me. Liang lal chung ko veng tu khai ni ti kahria. Chuan, Governor ma nal ber hena report a ji kha khoya ngei da. Heta hin ngei ron ti don. Liang lal chung ko zinga mi kan bula hian an omem ni. Eng wangin nge district anping lady nen khan aru kinin po. District anping lady nen hian engei lei china in lo ne ya. Isoi do lo ni point. Liang lal fanu tlan chuak ta zong tur khana bodyguard hi aron kal leang ti ka revelo district an ping lady bodyguard ne na inin puna chanchu ilal fanu I mu to wang ani kha ka soi dik ngei bokang ti ka ria kani khan lo soi dik ani
district an ping lady ala nang hi ni ho ani na dik tak zok chu liang lal falu ni soiro liu wei ang hian report chu kol zok am ni i soi do lo ni fa poi he na varu atong ma zon buang cheu eng tiare nge tor thei kan en don ni ole liu wei ang in report chu kol ni chuan helai mun ang hian engam chu ti nge nge do na liu wei ang in min me yang cheu ril ne lai nei ni chuan min ron sil ngal tur ni ang ole